Le mi hausa fanu bungthumna kan ngaithla chho leh dawn ang a, a ziaktu hi Engtea Fanai a ni. Tin, ka channel la subscribe lo in awm chuan khawngaih takin lo subscribe ve ngei tur khan kan ngen cheu a ni. Mi hausa fanu bung thumna. Pi Sangi pawh tun hma ang thovin a la chak tha a, a natna a hre lo bawk a, a hma ang thovin a la chak tha hle a. Lawmzuala pawn zu a nghei phah bawk a, an nufa pawh tun hma aiin an hlim zawk hial mai. Mahse, Lawmzuala erawh a pawn lam lan dan ngawt chu a ni si lo. A chhungrila beidawnna, lungngaihna chhum chhah leh thim tak inlum let tup tup chu a nasain a rukin a rum thin a, tap chhuak si lovin chhungrilah chuan a tap hawm hawm a ni ber. Mahse, chung zawng zawng chu a thup a ngai si a. RK erawh chuan Lawmzuala chu a hrethiam hle a. Hlutei nen an chungchangah chauh pawh a buai tawk tawh nen. A nu a lo cancer ve leh zel bawk nen. Lawmzuala rilru tur chu hrethiam vek lo mah se, hriatthiampui pha ve deuh chuan a inhria a ni. Mahse, kar leh lawk hian ani pawh phai lama a kal a ngai tawh dawn si a. Mahni buai buai chuan an buai tlang a, pindan chhung atang chuan Malsawmkima pawh a lo pawr ve hle a. A pa tan chuan theihtawp a lo chhuah ve a ni. Ni a liam ve bek bek zel a, inthlan ni pawh an thleng ta. Mipui duh in ang lo sup chu vote thlak turin an kal sap sap a. Pu Thanga te erawh vote thlakna lamah chuan inlan an phal lo va, awmhmun atangin an lo tang hle. Pu Liankunga erawh a hmunah a phusa ber niin sum pawh a seng nasa a, senthlawn pawh a inring lo. A rin dan chuan tumah hi sum hmanga lei theih loh an awm lo tih hi a ni tawp mai. Buai nuaih nuaih karah chuan inthlan pawh chu an zo fel a. Lawmzuala te nufa pawh chuan vote te thlakin RK pawhin Aizawl lama vote a neih tawh avanga inthlan hun nghak hram kha a ni a. An vote thlak haw chu an inzui thla diah diah a. Hlutei buai hmel zeta amah chauha lo kal chu an hmu a, an au vat a. A rawn phei a, Lawmzuala nen chuan an inchibai ngawt a. Hun rei tak hnua hmaichhanah ngei an inhmu leh thei ta chu an lawm hle a. Vengin hnaih tak mah ni se an khua khir em a, hun thawl an nei thei ngai lo va. An kut chu an han invawn sak vang vang a. Lawmzuala chuan, Kha, i va buai awm ve, mla fanu tur chu tiin a han fiam zauh a, a nui tha duh lo hle a. Hlutei chuan, Nangni talin min pui loh chuan keini chu engmah kan nih loh hi. Intipui thu leh puitling takin a pa campaign dan vel chuan a han fiam zui a, an nui bawk bawk a. RK chuan rang fahran hian, A, kei zawng, eng pawh hi sawrkar se ka beidawng tawh a ni, tiin puithu tak chuan a rawn fiam thu zawm leh zat a. Lawmkima chuan, A, Pu Thang, nangni lo te chu vote tur kan hre hleinem, a lo ti ve zat bawk a. Hlutei chuan, In ninawm, ka nin mahna ka laiin ka pa te ho kan ni ringawt, ka hne tawh a nia, a ti zung zung a. Pi Sangi chuan, In van ho mai mai tak em? Hlutei chu i ngaihawm hle mai, i dam thin maw? tiin a zawt zui a. Chutianga hlim taka an inbiak hnu chuan Hlutei chuan tih tur a neih chu a hre chhuak thut a, hreh tak chuan a kalsan ta a ni. Inthlan boruak vel avang chuan Rempuia leh Hlutei pawh an inpawh zual hle a. Rempuia lah tlangval fel tak a lo ni bawk nen, zah lo takin Hlutei a be ngai lo va. A ngai a nih chuan nghah reng pawh a peih thu a hrilh a, eng kawngah mah a nawr lui ngai lo hrim hrim a. Inthlan result chu an puang tan a, Pu Thanga te inah chuan party hruaitute leh Pu Liankunga te chu an vei tulh tulh tawh mai a. Pi Zuali te leh Hlutei te, Rempuia leh Malsawmkima te ho pawh chuan an ei leh in tur vel buatsaihin an lo buai ve hle a. Result chu an han puang tan a. Pu Siamkunga leh Pu Thanga chu an inbei tawk hle a. Party dang ho chu el tham an ni lo va. Pu Thanga pawh a vei telh telh mai a, an thaw leh kawk thin a. Bathlarah te chuan boruak tawt lutuk tih reh nan a han chhuak ngawt a, a awm rei thei lem lo va. Nakinah chuan kut an beng dar dar a, vawt zanga vel lek hian hnehna chang niin an lawm hle a. Pu Thanga mitthla ah chuan hnam runa chhuahsan ni te, party hruaitute nena an han inkawk deuh sak sak te kha a rawn lang uar uar a, a kiai suk a. Party hruaitute chuan an rawn chibai den den a, tikha chuan inthlanpui pawh a huphurh awm lo sawt alawm. Kan ṭan erawh a ngai dawn a ni tiin nui sang chuan an rawn chibai a. Pu Liankunga chuan a pawm nawlh a, an nui dun vur vur a. Hlutei leh Rempuia pawh chu an in en a, an nui dun ve sak a. An thil tih lai chu an tih zawm leh nghal mawlh mawlh a. Malsawmkima pawh a lawm ve ngang a niang, a thiante a phone kual sek a. A chhuak lo rei ta bawk a, zanin chu chet nat a tum ruh hle a. A pa kar dil a, a pa chuan hrethiam takin kar leh pawisa hman tur chu a pe a. A nu Pi Zuali chuan, Rawn rui haw mi a su ang che, a ti hram a. Hlutei chuan, Rawn rui thleng hram ang che ti zawk ta che. A rui a rawn haw thei lo vang e, a rui dawn tih te chu hriat sa nia tiin an nui hak hak a. An chetna hnu te an tihfel hnu chuan Rempuia chu Hlutei chuan thla a ngaih leh ngaih loh te a zawt a. Rempuia chuan, I peih phawt te chuan duh leh bike in ka thlah let leh ang che a ti vei sap a, an chhuak dun ta a. Arkei pawh Lawmzuala te in lamah chuan bungrua te la khawmin naktuk lama Lengpui lam pan chu a tum tak tak tawh a. Lawmzuala chuan a huphurh hle a, kal lo tur chuan a han ti leh ngawt thin. Arkei pawh chuan Lawmzuala rilru tur chu a hrethiam em em a. Mahse, tuna kal chuan training hi nakum thla tir lamah a zo thei dawn a, tuna kal loh chuan training leh hun chu kum thum hnuah chauh a ni bawk si. Chutiang zat kum han hloh leh chu a phal bik si lo. Tin, Pi Sangi lah ngaihtuahawm lutukin a lang lo bawk nen, kala zuk tih fel vat vat chu tha zawkin a hria a. Zanriah te a nei kham hnu chuan Lawmzuala chuan, Hawh, zanin chu va leng chhuak teh ang, ka nu pawh a ngaihtuahawm loh hi, a ti a. Arkei pawh chuan hnial lovin an kal chhuak ve a. Arkei chuan a ngaih dawn em avangin an chhuah dunna hnuhnung chu video in a la kual chhen a. Lawmzuala chuan, Bo hlen tur pawh ni hlei lo, la reng suh tiin a lo khap ve chhen a. Arkei lah chuan, Aw, bo hlen dawn lo mah ila, a lunglen thlak dawn alawm. Nang pawn min ngaih dawn avangin tunah pawh min chhuahpui a nih hi a ti ve zat a. Lawmzuala chu a ngawi vang vang a. Tun hi kan inhmuh tawpna ber tur ni tak tak ta se tiin sawi zo lo chuan a ngawi zui leh daih a. Arkei chuan a hnunga ben chawrh pah chuan, Lallawmzual i va han mawl tak tih pahin a tukhumah chuan an spin sak a. A tlan chhe nghal thuai a, Lawmzuala chuan um zui vatin an nui dun ar ar a. Motor rawn tlan thut chuan a su tep nghe nghe. An ding a, an nui dun leh rih a. An chhak lawk chu Rempuia te in a ni tawh a. Let leh mai an tum lai chuan Rempuia leh Hlutei te rawn inkai thla hnek hnek chu an hmu a. Biak tumin an lo nghak a. Mahse, an bul garage ah chuan an lut ta daih a. Lawmzuala chuan an lan chian theih deuh na atang chuan a thlir a, thi kenah pawh a en lo. Han biak hrim hrim a duh vang chu a ni ber a. Mahse, motor phenah chuan Rempuia'n Hlutei chu fawh a lo tum mek a. Hlutei chuan lo nam sawnin a lo tang deuh a. Lawmzuala chu tlan chhoh vat a han tum a, mahse Hlutei pawh chuan. Rempuia chu a chhang let ve ta mai si a. Lawmzuala tlan lai chu a zuai raih a, a kun hniam a, a chakna zawng zawng chu lak bo sak ta ni mai hian a lang a. A tliak hnawp hi a ni ber mai. Hlutei tawngkam leh chezia inpersan lutuk mai chu mak a ti hle a. Arkei chuan rawn kai vatin a haw pui ta a. Hlutei chu harh chhuak zawkin Rempuia biangah chuan a beng thuai a, a kal let nghal nal nal a. Rempuia chuan rawn um vatin a banah chuan a vuan a, ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Hlutei chuan, Innawr luihna hi ka duh lo ka tih kha, a ti vin thak a. Rempuia chuan inthiam lo tih hriat tak hian, Nia, ka hria lawm. I duh ve maw ka tih vang a nia, tiin hnuai lam bih deuh chung chuan a sawi a. A ke chuan lei chu a chhuih a chhuih a. Hlutei chuan, Ka thiam loh vek a ni. Ka kal phawt ange, tiin a chhang hmuk a, a kal nal nal a. A mitthla ah chuan Lawmzuala a rawn lang uar uar a, a inthiam thei lo. A rilru chuan ngaihdam a dil mawlh mawlh a. Lawmzuala chuan a hmu ang tih a hlau hle a. Mahse a hriat lovin Lawmzuala chuan engkim a lo hmu vek si a. Engtiang chiah buaina nge an inkarah chuan lo thleng zel dawn le? Hlutei te in lamah chuan tlinlawmna chawhlui an kil ho va, an ri mup mup a. Hluteiin inchhung a thlen rual chuan a nu chuan tih tur a lo kawk nghal sawk sawk a. Mahni chauh a awm a, hun thawl neih a duh tehlul nen. Lawmzuala te inchhung ve thung chu a reh hian a reh ruih a ni mai. A kun tlawk tlawk a, engkim chu tawp ta ah a ngai a, Hlutei chuan a phatsan ta niin a hria ni. Pawnah chuan an meihawl neih tlem te chu la chhuakin cement chawhna thlengah chuan a dah khawm a, Arkei nen chuan an ai dun a. Pi Sangi erawh a pum lam a nawmsam loh avangin a mu hma thung a. Arkei chuan a thiam ang tawk tawk chuan a hnem mawlh mawlh a. Hlutei message vel lah engmah a dawng si lo. A tawp ta tak takah a ngai a ni. A thiam lovah engkim chu a ngai a, hmana lo then hmasa khan an inkar a ti tha thei ta lo niin a ngai a ni. A ngawi reng a, Arkei thusawi leh Arkei pawh chu a ngaihtuah lo. Amah leh amah chu a inkawm a, a ngaihtuahna chu a kawm a ni ber mai. Arkei chuan biak chu awmzia vak a awm lo tih a hria a, Ṭingṭang an dah chu la chhuakin an zai mai mai a, hla hrang hrang an sa kual a, nakinah chuan Lallianmawia Pachuau hla changkhat lek te kha a rawn sa chhuak hlawl a. Lawmzuala'n an inthen chhanah amah a inngaihbel lai tak a ni leh nghal si a. Keimah vang a ni e, Samang kan inthen. Aw, ka hmangaihna hi a tlawm vawng vawng. Nang then tura chu nun bia thu min hlan lai khan engah pallang ka dan lo, lungchhir ka bang thei lo tiin mawi hi a ti em em a, mahse engmah chu a sawi chuang lo. Arkei chuan rawn avin, A pa lo thei em mai i awm dan hi. Hlutei chauh hmeichhia an awm lo, kei pawh ka awm ve reng hi fiamthu ti tak deuh chuan a han ti a. Lawmzuala mitthla ah erawh chuan Hlutei leh Rempuia an infawp lai chu a cham tlat thung a, a mit chu a han chhing leh ngawt thin. Arkei chuan, Naktukah ka kal dawn a, tianga min ngaihsak loh chuan ka rawn ngai miah lo vang che aw, tiin a fiam a. Lawmzuala pawh chu inngaihtuah harh vatin, I kal tur ngawt ka lo ngaihtuah lawm le, kal lo mai teh a han ti zawi sap a. Thudik chanve a sawi a ni. A kal tur thu chu a ngaihtuah hauh lo va, mahse kal lo mai tur chuan a duh tak zet a ni. Arkei chuan a kut vawt thler chuan a vuan a, meilum ai pah chuan, Daw suh, ka kiangah awm mah la, i ngaihtuahna chu sawtah Hlutei kiang a ni a awm ni, a ti ve sak a. Lawmzuala chuan Arkei kut chu vuanin, Engtin nge ka ti ang? Ka thinlung leh ka rilru hi engtin nge ka thunun bik ang? a ti leh a. A ngawih leh vang vang hnu chuan. Ka rilru hi lak pen ka duh a ni, a ti zawi raih a. RK chuan, Zu te reuh reuh hi i lo in leh ange, i nu hi ngaihtuah ang che. A cancer hi a hriat chhuah vaih chuan tia a sawi lai tak chuan Pi Sangi chuan kawngka chu a rawn hawng vat a. Enge in lo sawi kha tiin a rawn meng phawk hra a. RK chuan a hre hman emaw a ti hial a, mahse Pi Sangi chuan a lo hre hman lo hlauh a. Thil dang chu an sawi leh ta daih a. Pi Sangi pawh chu a zun hnu chuan lut leh vatin a mu leh mai a. Chhun lamah khua lum viau tawh mahse zan lam erawh a la vawt viau a. Tin, Lawmzuala te inawmna hi a dam ve deuh avangin a vawt hrim hrim bawk. An inawmna pawh hi kawr lam a hnaih deuh a, a zuk fal ve deuh a, boruak hi a vawt deuh ruih reng mai a ni. Lawmzuala'n thil dangah a rilru a la peng thei lo chu RK chuan hrehawm a ti em em a. Nakinah chuan Lawmzuala bulah thuin a inring lo lai chu a va fawp ve ta ngawt a. Lawmzuala chu a meng phawk hra a, Eng thil ngei tih? I a em ni? a ti deuh hu a. RK chuan a lo ve tih pah chuan pan hnaiin a fawp vawng vawng a. Lawmzuala pawh chuan a lo chhang ve mawlh mawlh a. Rei tawk tak an infawh hnu chuan an nui dun leh hak a. RK chuan, Infawh i zei lo e mai tiin a han fiam zui a. Lawmzuala lah chuan, Nang angin ler ve hek lo tiin a lo chhang let vat a. RK chu a lawm hle a. Ni e, hmaan atanga a duh leh a hmangaih em em a ni a. A ta ni ve dawn lo mah se, chutianga duh taka a fawp vawng vawng thei chu a lawm a ni. A awm bo chhung zawng pawhin he zan hi a hre rengin a ring a, a rukin a thinlung chu a nui ver ver mai a ni. RV lamah chuan Malsawmkima te thian ho chu an party a ni deuh ber mai a. Numa chhungi an tih mai te inah chuan an zai a, an su dual dual a. Numa chhungi lah chuan mla fapa tiin a lo duhsak viau mai bawk a. Zan te a rei hnu chuan an thian ho chuan an haw diak a. Malsawmkima chuan Numa chhungi hnenah chuan an zu in man bakah bonus tiin cheng zanga chu a pek belh a. Chhuah pahin a mawng leh a awm bawr chu a khawihsak leh hram a. Numa chhungi hi nuthlawi, la tha lai tak, tituai nalh tak mai a ni a. Malsawmkima te thian ho sawi dan takah hot ma'am an tih ang kha a ni a. Fa pakhat a nei tawh a. A fanu erawh Singapore lamah hnathawkin a awm a ni awm e. Numa chhungi chuan a kuta ben sak pah chuan, I ninawm lutuk, Lalmal, ka hawn tir dawn che maw ni le? a han ti a. Malsawmkima te thian ho chu an nui dar dar a, motor ah chuan lutin an kal liam ta a ni. Dar 11 velah chuan Hlutei te buai pawh chu an inching fel thei hram a. Phone chu a en nghal vat a, Lawmzuala message a lo awm lo. A inthiam lo bawk nen text bik rih loh chu thain a hria a, room lam pan chuan a kal a. Khumah chuan a mu meng kar reng a. Pi Zuali pawh a chau ve ngang mai. A fapa Malsawmkima chu a rawn haw chhuih chhuih mai bawk a. A pa phei chuan a buaipui peih lo va, a nu chuan a room lamah chuan kuah pheiin a mut tir a, a chat thla zui nghal hmak bawk. Pi Zuali pawhin an nupa khum lam chu a pan phei ve nghal a. Pu Thanga leh Pu Liankunga te erawh chu party hriatpui ni lo plan tam tak an sawi dun phawt a, an nui dun leh hawk hawk thin a. An inbiak zawh chuan mut zai an rel ve ta a. Hlutei chuan Rempuia tih dan chu a lawm loh rualin engvanga chhang let ve mai nge a nih chu a inhrethiam lo va. Chu zan buai nuai maiah chuan Rempuia leh Lawmzuala chu a mitthlaah a inlan chhawk zawk zawk mai a ni. Ani pawh chu rei vak lovah chuan a muhil ve nghal mai bawk a. Taksa hah bawk, rilru hah bawk a chau rim tawng a ni ange. A tu khua var a, zawl khawpui chu zing ni chhuak chuan a rawn kap eng no nghaih mai. A mawi em em mai a. Tlang tin mai chu chhumin a bawh deuh chuk bawk. Thlasik boruak chu a inthlak tan tawh a. Arkei pawh dar sawm vela chhuak tur an nih avang chuan amahin taxi a hmang a, a kal tawh a. Lawmzuala pawh hnathawk tur chuan a chhuak leh dawn tawh a, a nu chuan a ngaihtuah ru hle a. Rempuia leh Hlutei te pawh class kal turin an inpan leh diam tawh bawk. Mahni seh seh mualah chuan an liam darh sang sang a, mitin mai chu an buai tlang hle hian a hriat a, an zi mup mup tawh mai a ni. Pu Thanga erawh chuan a hna a la zawm ve thei chiah lo va, lawmluhna hun an la nei thei lo deuh a ni. Lawmzuala chuan Hlutei chu a text lo va, Hlutei pawhin a text bik hek lo. Anmahni buai buai chuan an buai a, WhatsApp message erawh an chang ru ve ve thung a. Class te an kal zawh hnu chuan Hlutei chu a thiante nen bazar lamah an kawi zuai a. Lawmzuala te pawh dar nga vel chuan an bang a. Bus a rawn thlen ve leh chuang nghalin a nu a ngaihtuah em avangin hmun danga peng miah lo chuan a haw vat a. A nu chu lo che mawlh mawlhin Lawmzuala inbualna tur pawh a lo lum fel diam tawh nghe nghe. Lawmzuala chuan ti tawh lo tur leh amahin a tih ve theih vek thu chu sawi thin mah se, nu hmangaihna hi zawng engmahin a dal zo lo va. Nu mit atang hi chuan Engtikah mah fate hi an puitling thei ngai dawn lo va nih hi. Lawmzuala chu a inbual fai hnu chuan a nu chaw ei siam chu a puih sawk sawk a. A nu pawh tunlai Lawmzuala awm dan chu a lawm hle a, mahse a fapa thinlung hian hliam na tak a tuar mek a ni tih a hre der si lo va. Hlutei pawh chuan phone chu enin Lawmzuala message chu a chang leh ran tawh a. A rawn biak lo leh chuan biak ngei chu a tum tawh a ni. Dar sarih vel pawha a la rawn biak loh fo avangin a va text ta nge nge a. Engati nge min rawn biak i tum miah lo? Min biak hi i ni ngem ni? a va ti a. A sin hnu pawh chuan a rawn reply mai lova, a thinrim em em a. Lawmzuala chu RK chuan a rawn video call a, a nu nen chuan an inbia a, an awmna hmun te chu an entir a, an hlim hle a. Hluteiin a va call ve chu midang nen an lo inbe mek si. Ngaihzawng dang a neih san ta nih chu a ring a, a rilru a na hle a, tihdan teh vak a hre bawk si lo. RK nena an inbiak zawh hnu chuan Lawmzuala chuan Hlutei chu a va khawl a, rang takin a lo chhang a. An inhnial chu a ni deuh nghal mai a, an tawng nasa bawk a, an duh loh thleng thleng an sawi chhuak ta nual mai. Lawmzuala chuan a tum loh takin Rempuia nena an inkiss laia hmuh thu chu a sawi chhuak palh ta. Hlutei pawh a ngawi ta hmak a. A zakin a inthiam lo hle a, RK nena an inkawm a thik ve tho thu te chu a sawi chhuak ve ta ngawt a. Ni e, hmangaihna in a ken tel chu thikna hi a ni. Kan hmangaih chu kan hmangaihna a nasat poh leh kan thikna pawh a nasa ve zel tur a ni a. Mahse, thikna pawh thunun theitu chu hmangaihna vek chu a ni si a. Hlutei chuan a tuk lama inhmuh a rawt a. Lawmzuala chu hna thul rih turin leh amah pawh class kal lova inhmuhna lam rawn pan ru tur chuan a insawi a. Dar 11 a inhmuh chu an ti ta a. Phone chu dahin an in text zui a. A tir lamah chuan inhnial chhunzawm bap bap mah se a rei a, hlim tak bawk chuan an inbe leh mai bawk a. Zan hun a liam a, kawl pawh a rawn eng leh tan tawh a. Hma takah Lawmzuala chu thovin a nu chet ngai lo tur chuan a che zung zung a. Khua a var pangai ta tihah chuan Pi Sangi pawh chu a rawn harh ve a. Engkim mai chu Lawmzuala chuan a lo ti fel diam tawh a. A hna kal loh tur thu te, Hlutei nena an inhmuh tur thu te chu hrilhin a phur hle a. Chutiang bawkin Hlutei pawh a tho hma ve hle a. Chhuat laiah chuan a u Mama chu a lo let reng mai a. A luakin a lo bual berh vek nghe nghe. Hlutei chuan tuiin a han theh huh a, a rawn tho ve tual tual a. Room lamah chuan a insawn tir a, eirawng te bawlin a che sawk sawk a. Rempuia'n a rawn pan hma a, class kal tura chhuah chu a tum dan a ni. Dariat leh a chanve vel chuan ei chu a peih fel vek tawh a. Zing danga an tih thin danin a hman hmanin chaw chu an rawn ei mai dawn a ni. Hlutei pawhin tukṭhuan a ei kham hnu chuan a insiam a, a kal nghal a. Lawmzuala erawh an intiam huna thleng hman tur chuan a insiam a, a hmanhmawh lem lo. A nu nena an awm dun chang chuan theihtawpa tihhlim chu a tum ve thin a. A nu hi zai ngai na tak mai a ni ve bawk nen an zai dun a. Lawmzuala chuan he hla hi mawi leh run em emin a nu chu a sak sak a. A nu pawh chuan lo zawm ve in Pi Sangi mittui chu a far hial mai. Ka nu hmangaihna aw nem chu theihnghilh ni reng ka nei lo vang. Bawihte, min va veih san mah la, ka tawngtaina te hre reng rawh. Min hmangaihzia ka ngaihtuahin a hnena awm ve ka va chak em? Ka tan a tawngtaina te chuan thlifim angin min rawn chhem thin. Chu mite nufa inhmangaihna chu an mittui luang chuan a rawn hrilhfiah chiang viau awm e. Hlutein a rawn khawl a, a tum ai hma a kal thu leh a awm tawh thu a rawn hrilh a. Phur fahran chuan a chhuak ve nghal a. A hmun a thlen chuan Hlutei chu an college t-shirt nen bus stand bulah chuan a lo ding a. Mipui zi nuai nuai karah pawh Hlutei chu a langsar hle a. Hmanhmawh hmel takin a hawi zek zek a. A sana te chu a han en leh rih thin. Lawmzuala chuan hmuhnawm a tiin a aia ennawm dang hi a awm thei pawn a ring tawh lo hial a. Thli rawn thawt ruala a sam rawn leng seng seng te chu inhmeh bik riau hian a hria a. Hmangaihna mit atanga a thlir vang te pawh a ni mai thei e. Mahse, Hlutei erawh nula duhawm tak chu a ni ve reng reng a ni. Hlutei dinna lam chu panin a banah chuan a vuan a. Hlutei chuan, I rei lutuk tih pah a lo nuih sen senin a darah a beng a. Lawmzuala chuan, Ka thlir char char che alawm tiin a chhang ve mai a, an tumna lam pan chuan an kal dun nghal a. Millennium Centre third floor-a Hlutei thiannu dawrah chuan an awm dun a. Hun rei tak a fala inhmu tawh lo an ni bawk a, an thiannu pawh chu an zah zo tawh lo. Customer te inenna tura an siam room-ah chuan awmin an inkuah leh ngawih ngawih ringawt thin. A chang leh an infawp leh ngawt a. Tawngkam tam tak ai chuan chung thil te chuan an inngaih tawh zia leh an inthlak hlelh zia chu a sawi lang chiang zawk awm e. Lawmzuala chuan Hlutei sam vela chul neuh neuh pah chuan a hmangaih zia te a hrilh mawlh mawlh a. An infiam a, naupang chhe infiam tak hian an infiam a ni ber. A chang leh Hlutei chuan a tih tauhsan a, a chang leh Lawmzuala'n. Hlim takin an titi bawrh bawrh emaw tih laiin an han inhnial leh rih bawk a. Mahse, an awmdan engkim mai chu hmangaihna vang vek a ni si a. Rei tawk tak an awm dun hnu chuan Mami chu rawn lutin, Lalnunhlu, Lallawmzual rawn chhuak rawh u, customer in dang tia a rawn au lung lung chu an hria a, an chhuak dun ta rih a. Coffee te in hovin an hru khawmuang zui a, bazar velah te chuan len an rawt a, an inzui chhuak leh ta a ni. Pu Thanga pawh mla nihna chu an hlan fel ta. Thutiam te la in hna chu a thawk tan ve dawn ta a. Pu Liankunga pawh a lawmin a phur tawh viau mai. Mla thar phur tluk zet chuan a phur a ni. Zonet leh LPS te chuan chanchin tharah an chhuah chuai chuai a. Chanchin bu phek tin maiah chuan a chuang bawk. Chumi chhung na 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 chu celeb te nau hi a ni ringawt mai a ni. Chu lalna kil pha ve tura an han thlang tling chiah chu inthlanna lama a thutiam te ai mahin an senso lak let leh chu an thupui hmasa a ni a. A bak a hlawkna tlem la bang chuan a bial mipuite hlimna tawk chu siam thei thovin a inring a. A tawngkam thiamna nen tangkawpin a huphurh lo hle a ni. Tikhan bungthumna chu a lo tawp leh ta a. Naktuk zan Sunday zan hi kan chawl ang a, harsatna dang a awm loh chuan Monday zan lamah bung linain kan chhunzawm leh dawn nia. Tin, ka channel la subscribe lo in awm chuan khawngaih takin lo subscribe ve ngei tur khan kan ngen nawn leh cheu a ni.